zanin chu hei enge thil unbox tur kan nei dona chu kan nuin zanin a hian min lo surprise sa chu zanin a hian kan unbox dona ni enge ni ka hrelawa chu hei hi ni ta alien launa ma se a hlu hle tur a ka ngaia chuanin zanin a hian a chung om hi enge kan hrelo ma se kan hong don ani thil thadeu ni tura be sei photang na wangin kan om dun tam lova chuan ka pheya voina chu hei he thil hian min lo surprise ani ka en chak to khop maya zanin a hian hei ka mo tak chu niang kan hong don ani kan hemi video toy te hi kan siam don ani enge ni kan en ho don ani ti chuan kan hong chanang thil thadeu ni be seang ti chuanin hei hi ni hei chu ni lo kan da phadang tan chunga hian a chunga hei hi oma hei hon turala oma enge ni kala hrelawa thil thadeu chu ni ka ring kan hong leang hei hi chuan zanina hian hetiang video hi kan siam ve china kan la tihngai vak lawa kan tihngai vak lo pon lo kan la ti lawa chuwang chuanin zanina hian hetiang video hi kan siam ve china ni ti chuan kan hongang hei hi ni ma se enge a chung om kala hrelawa Van Heusen chu ani phot maya hei thil thadeu ani be seila a chung enge om kan hongang kamo tak ni tura ngayang wow a chung om chu hei hi ni wallet Van Heusen wallet thalutuk kan soilok wallet hi tuna ka wallet man lai hi kum engza veng ka man to rei lu tuk to khonge a hlui kha chu tilang lo mai la chu a kum a tam to ni zanina hei Van Heusen wallet thadeu mai ka dong lo maya kan nu chunga khawan lom aman zat chu tilang lo mai la thabe pa ngai tura ngayang hei hi ni thakop mai kawan lom chuan hei hi coins hetiang de wallet hi kaneya ta hen coins ka da thena chung te po chu a set thlap ani kan nu hian mo ti hian ta hen coins ka da le don ni chuan hei chi sang a oma enga te hian card eng amo da thei chuanin a chung a hian hei sim card da na hela hian oma sim card da na pom thlap ani hi chuan phone sim pin mo da na po an siam thlap ani hi ava tha chuanin hetiang wallet hi engor kan tilang nge enge mozong in lo ngai lo ta ula chan chu hei up price hi kan tilang te ang kalom ma ka voi khat na ina ni wallet thatakani wallet aman po apa ngaya kalom khop mai kan nu chunga
hi ni zan ina kan unbox chu ti chuanin ti kha kan video siam chu ni mai ta sela zanina hianin ka thil don hi kalom em ani kan nu chunga khan ti kha kan soi tel ngal du ni chu akina arem chan chuan video te emo kan la da chho be seila chu tiang tur chuan kan in buat sai chho don nia ti chuanin channel kha active takin lakal theilova ma se emo tuna tanga hun emo ti chowa chuan active pa ngai taka ti te pola tum veila thawme chuan subscribe like ti kha amin lo ti sakta ula thawme kalom em ani ti kha kan soinon le ni chu